Indian tlangwal Harinder Singh hi tour guide ni in Europe lama khwal zin ho a hruai kual thina company pakat nuaya thok ni in mihlim theile kom nuam tak ania anuna ti takzeta mangai latong big lovin Punjab lam tlangwal ania an in achuasan rei ve to le in Europe lama khwal zin a hruai kual thina Canada rama chengina na ber chu Loneya Europe fan kuala niya ako sakpo ziom vele in mani ain todel boka tudang ngay lovina hunsu amang vetrin ani. Ole video hi likein min lo share sakle la channel hi kong ani lo subscribe ve don niya social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u hariya chuan a na thok ve zelin Nikhatsu Indian nula Sejal Zaveri chuan aron awaka hariya chuan thataka lo changin Zaveri chuan kanin huan la zungpun katibaw dayania min fanpui to rama khan min zonpui lero kahori lo mayang ti in aron nge na hariya chuan lo nga serious lo view ma se Zaveri chuan anor lui tlatawang chuan o ti in alo changa India ram lama holo chuan harian nen anin hual zungpun chu zonan tumta ani Zaveri chuan kanin hual na hotel lama khan ka thei ngila ni mai the ka pasal hualina hriat chuan a thinrim don lutuk hotel lama min vakal puiro ti in angena haria chuan hroi ngalin zungbun chu an zonga ni masela mu thei chuang lovin haria chuan zungbun bozong tur hi kan ni hleinem ti in hosan mai atuma Zaveri chuan min zon puilo chuan input hne na ka hek ang chetia voin haria chuan du thlan tur dang anei lova Zaveri nen chuan Europe an fangkwal don ani ber mai haria chuan a thiampa mayak chu mu in nupui nei tum to ania a thiampa chuan nupui ka nei huna min buai pui anga yang kabial nu chung ten an ring chasia ti in a hrila haria chuan mei cheri phong phong tal buai thei deuh aton thu hrilin zungbun bo zonga anjin kwal tur thu chu a hrila a thiampa chuan a chiat lo te chuan a nuam phian ang chu tia changin haria ero chuan pasal hual nei lai chai chu adu big lo ani haria chuan Zaveri chu va mu in mi pa zeilo tak kania ibula zin chu ka theilo wang mei chakher ka thiam si lo baka zin pui tur cha chuan ka in pe lo ti in a hrila Zaveri chuan zei kherangai hleinem zungbun bowalom kan zong don naktu ka cheese factory lama zong ila ti chuan kakalto na muna kan zong zel don ya ti in a hrila aria po chuan nial ngai na hrebik lovin Sejal Zaveri itsu zin puya tumta ani atu kaniya Sejal Zaveri le Harinder Singh te chuan zungbun chu zongin Zaveri chuan ati bo na tura angaya chuan a zonga nilenga an zon nu po chuan mu zo lovin museum ate chuan an zonga haria chuan ning to view ma se Zaveri chu narngam big lovin an thlenna hotel lama chuan an kirle a Zaveri chu mutura thla in haria chuan a chu san deya night club lama chuan vakalin Zaveri chuan a zoiruve a tlapa chuan lutin Zaveri nen chuan anin muwa haria chuan min zui ruani mo tia havin Zaveri chuan a zui lo thu in a changa lampa de rengin haria chuan mei chakal ve na chi ani hleinem tia havin Zaveri ti tau chu a chuak daya haria chuan zui chuak ve ngalin Zaveri chu thinrim lo turin a thlema ti sa do taka ko in Sejali chuan min control tum reng reng su ibial nu po kanilo tia havin haria chuan mei chemak tak Zaveri chu angai na tran khop mai atu kaniya Zaveri le haria chu prak lama zin chuak le in zungbun chu an zong zela Zaveri chuan haria chu ngai na tranin ati tau khum ngam to a haria pon mei chemak tak Zaveri chu aphak ang to ka kher ve in anin kar po a thatran ve khop mai prak chu thlengin Zaveri chuan karil ru a ha em mai bar lama ka kaldon ti in sei tak chuan bar lam apana haria chuan a him lo asin tlangwal sual hovin an khoi mayang chati in akhapa Zaveri chuan enga mangai lovin bar chu apana zu changkang chi inin mi ho satak pakhat hi an aron fiama ti sa do taka aron chaya wang chuan Zaveri chuan novin a chuthal topa
kuta thla ka wang chuan a kit te chuan khoi tumin haria chuan a ron chana boina lian zo ka chu ma chuan tlan che nga li misual ho chuan an uma mun pakhata biru in se jali chuan ka pasal hualing ko dani khria se a thin rim ngotang ti in a trapa a trap thoma misual ho chuan ron zong mu in an tlan chele a mun him an thlen nu chuan haria chuan India kirle to mai ro zungbun da chu adang in leile mai dona lom zungbun zonga vakwal chu a athlake mai ti in a hrila zaveri chuan athak ma se kata na poimo alom biak in lamba watong tryang zungbun kan mu pha mai theya sin ti in biak in chu an pana pathian hne na tong trying ko thera chuan an riaka atuk jing ma taka harin an lo muduna mudun ma se ti sa takin an mudu lova aria chuan manglama India mu wang chuan a jing tho chu lungleng vele in a mitui atla a sejal zaveri chuan a chan zotin aria chuan Punjab lam kangai ve dawa lo Canada hian singer ni turin kakala ni masela harsa na tam tak tokin tour guide kanita ni hi kachung te kangai ve khop mai tia rilin zaveri chuan ke po hian zai kangai na lu tukalom ti in an pani chuan an zai nga la lanal taksa an lam nu chuan an thlenna hotel lampanin zaveri chuan a pasal hol ne na a harsa na to chu khol mangina hril veka Budapest lama zungbun zong tur chuan zin chu an tum le ta ani Budapest lam chu panin an thlenga aria chuan zungbun zon reng reng ai sak to lovin zaveri chu a mangai to a zaveri chuan ka pasal hol pon min hau to lo tia rilin aria chuan alua akisa naideu taka en rengin zaveri chuan India ron kirle mai ta che tia rilin aria po chuan a hre to bik lova zaveri chu a hret lo laia mangain hun nuam tak tak an mang duna in ngai zong ang chi chuan omin thil an ei duna rong bol tlang in zana te chuan an muduna mudun ma se sinot ramri kham chu pel du chuang lovin aria chuan a vei bur to a atuk ma taka thovin restaurant changkang taka zungbun zon an tum le ta ani aria le zaveri chu restaurant changkang taka kalin zaveri chu restroom a aluta aria chu abial nu hluitlara i chuan mu in enge iron ti vea ti in azota zaveri chu ron chuakin haria na bial nu hluya po ta ka chuan haria bial nu ani thu chu a hrila tlara i chuan engtin nge hetiang mi paler lituk idu theizo idu na hi alamang tangka yang ti in haria chu mai chana arel hrepa haria chu ngoi mai mai in tlara i chuan a kalsan daya haria chuan zaveri chu fiamin an boilai chuan mai yak kharon kalin zungbun bokha meche pakhat Anastasia in a charanti praklama a omin kashiati in aron hrila haria te chu praklama kirle tumin mayak chuan kanupui ne ina iron kalnge nge angai khaoti in a awa haria hian zaveri lo chu a boipui thei to lo ani bermai haria te chu praklama kirle in Anastasia chu an buwa baralam trinulani in an hroi thanga haria chuan zaveri zungbun chungchang chu zotin Anastasia chuan tlangwal pakhat gasan Lisbon lama akeng dai ti in a hrila gasa chu tlangwal sul takani thu soin an mel hriat po ni lo tlangwal omna lam chu pantum le in sejal zaveri te an boi ve khop mai zana ni ya zaveri chu a unaw nu chuan ron pia in chuan lam masiama Lisbon lam chu harian en pantum le in an vakul na save khop mai atu kaniya haria te chuan Lisbon lam chu panin reilova an thlenga gasa chu zong zelin misual rual ho tu pa ani ti an hretheya ko thlera chuan zaya lamin anin chhai ve zela zaveri pon haria chungai to le in apasal huala in adu to zoka haria chuan gasa chu va mu in Muslim ani ti a hretheya zungbun omna chin chu zoting gasa chuan naktuk lama kanin pedonia tia changin zaveri hne na chuan akir le a zungbun koltu a mu chu to thu hrilin haria chuan a hun kal to te chu a hrila a first love ne nanin thenda te chu hrilin sejal zaveri pon haria chu adu to viau maya an pani chuan hun nuam tak mang dunin zan ania gasale anaw te chuan haria te thian dun chu ron manin zungbun chungchang chu zo an tumta ani gas te chuan haria te chu zo na zo tin engtin ya dan phallo zungbun kan kolti in hriat the police in nimoti in an zota
ari chuan an har satna to chu abo bang om lo chuan hril vekin gas a po chuan a lo hrathiama ka zungbun zinga in ta atel ani chuan in la donia tia hrilin zaveri chuan a be ka ti ruaka zungbun chu lo akrengin haria chu a hril du lova gas a zungbun chu enin zaveri chuan ho arota a zungbun zangkha lo akrengin haria hna chuan engma ala hril du lo ani Haria te chuan an thlenna hotel lampanin hotela chuan in stratut ve mai antuma ni masela haria chuan zaveri chu manga itlatin sex ahman pui teilova a manga ithu hrilin zaveri ril rupo a boi viau maya a pasal hual ain haria chu manga to zokin omdan thiam har ati ve kop mai atu kania haria chu a thempa chuan kanin nei mangtur chuan local ta cheutia somin in nei na hmuna chuan an kalnga la Punjabi style chuan in thuamin an zaya haria awang chuan lam na salom hle in a thempa chuan lom thu a hrila nangni pahnih hi engti om zel nge in tumti in a zota haria chuan India ramlama kirpo a hre to lo thua changin an thiang te chu an kalsana haria le se jali chuan no dom dunin haria chuan a hmangai thu chu a hrila zaveri ero chuan pasal huala nei thuwa changin midang tan a rem to lo thu chu a hrila haria ril ru chu na ve hle in min du lo te chuan kalaka in sum ta che ti in a hrila an pahnih chuan kal hrang hmalin zaveri chuan a pasal hual chu abi a pasal hual chuan ho to tura somin zaveri po chuan a ho tu thu in a chang ve bok atu kania haria chuan se zal zaveri chu airport lama thla in zaveri chuan zungbun khan in hi kalta khan ka hmuto alom dam takin no thadovin in enkol donia ti in pasal nei turin India ram lama a hosana haria chuan ngai ve hle in zaveri po chu alung leng viau maya haria chuan a hnangai thokin engkim mai chuan zaveri a hriat chu tira a thempa mayak nen chuan in komin zaveri a hmangai zia thu chu a hrila a thempa chuan pasala nei don ni lom ni tia changin haria chuan ma se anei lo mai the nei ta po ni se ka hmangai reng thowang India ka hoangai ti in India ramlam chu a hmangai zaveri muturin apan veta ani haria chuan India thlengin a hmangai zaveri te in nei na chuan kallatuma nal taka in chein mo nu chu se zal zaveri ani lo ti a hria a zaveri omda chu zotin mo nu chuan a pasal nei tur kha a thul le apona a omang va zong roti in a hrila haria chuan a hmangai zaveri chu va hmu in zaveri chuan a hmangai thu a lo hrila pasala nei san theilo thu hrilin dam chunga tan in kop antuma haria chu Punjab lama ho in kum tam tak nuwa anu a hmu vele theita ani ole kan movie biak dalit chu zo stream lama cheng za somli pakwa lekin a lei theya khonga in min lo va lei sak ve ta che